Pasal tha ke sata bungsom ni palina ziak tu ms rote riang von thai choi pasal tha thangvung in sei pui jin chu engei nan kan be se yang chuan thila kalta em kong kapuya pen lu pa chuan lal sai ngura chuan anti hluta heu lalpa nang zokiron leng hlol mai ni mo ron len phei kalo tum thawa sin le avai in thlathun om tak ve o ni e kan be se yang nge in kan sei pui jin chu kan hlo tlinge ka thian pa fa pa ke sa ta chu alo ni nge ye tin ani chuan ti hian thu min thla nge nge a lalpa lo lungai reng reng sung che pasal tha ke ko la fa pa ke sa ta hian eng tika emo kan len tlang pui khuwa hi ading le nge yang ti ka tiam chea min pui khuwa te la ka khan kan la tlom reng reng lova tu na tanga rei lo te a hian len tlang khuwa chu kan kai nge yang a kan du chin ba ka tamram op tur le min pui khuwa te chimi turin kan let le don ani tin thu min thla ni lalpa pasal tha thangvunga chuan an ti char chara lal sai ngura chu lo ma wangin abianga mit tuya luang ta zoi zoi mai ole tuna chuan kan tan khuwa var ve don awa ang ta em zote pon ngiau hun aneya zang khuwa point bung but hun anei ngai an lo ti khamo min pui lal ngur zakhu ma chu eng tika emo chuan tukzal ala ni nge yang le kan len tlang ram thapai ruam te khan lunga vatileng vong vong tak em o pasal tha ke ko langa ya vazual em amit tui shruk zau pa chuan an tile sapa eng po ni se pasal tha lal rual china bula po kan thu hi rang taka kan hriat tir ngei angai don ani chu ma tang to in anhena hian len tlang khuwa eng tika emo chuan kan kir le nge yang ti thu hi kalo soi to a tun chuma in kaltur po kha amarem ti na thlapani boka len tlang khuwa kan kai le tika po buaina kan nei hau lawang hun rei ta kan i hmel to lo boka ani po kan lo han thot lo kan ing chu tin i hna hian thil pakhat soilo kala neya chu chu hei hiani karo enge moza kha kan mun na zon nuai leya khan ka phuma kan chuadon khan lak man ani ta silova tu manan la khoi karing hau lo mai chu chu alo la omani hlau zongin len tlang kan kai tika enge mo atan ala tang kai nge yang lal sai ngura chuan ti char chara e khai lalpa chu tiang chu lo ni mo chu tiaro enge mo zat da that ila nei chuan khang hun la ya lal ngur zakhu ma pasal tha te khan an mu hau lowang thataka ala om karing phurmel tak chuan pasal tha thang vunga chuan an ti hluta eng po ni se pasal tha len tlang kan kai le hun tur hi commitment la ya ka mu ve man po kalo ring to lo wasin ma se commitment lai nge ya kan kai le man tur hian min tilom tak zetani kalo kai ve man talo ani point ka fa pa sailiana ho hian in kai le ngai tura kalo nga ya ma se ka hovin kan kai le theidon ani hmel himo lim mel ta kalal sai nguran anti le char char chuan e khai lalpa I hovin kan len tlang chu kan kai le ngei do ne lo ngai reng ro re ani to hau lowang khuanun min venga nga adam han hau phot maila a tha nge pasal tha thang vunga chuan alo ti ve khawa tuk thuan ei te a hun ta ka wangin lal sai ngura po ngai tha tak chuan in lama pan ta a chuti lai mekin keisa ta te ho po man mo ta ka chol lova kholam panakal ngar kha an ni poka chawviu to ma se pasal tharual ngang kha an ni miawa an mela chaw mel reng mu tura om lo mel hlim tak pu in an wang kho sei pui lam pan chuan an kal sau mai ani enge mo chen chol lova an kal tak ngata chuan chon hu thlang her ani meu chuan loi bual ram nen an in ri na khothlir tlang chirliamin an khoram wal chin chung chu an dai lut der to a
an bula zo lui tui thiang vodka mai omna chuan cholin tui te chu an han in khola an taksa thi sen kai li luai te chu silfai sapin an han in chi adai te a eng thlima in apol dal lo sik tui thiang fim vot rai le thapra maya an han in chi ame chuan an har song mai renga enge mochen mong hunga vai bel beng ni an zuk zo le me chuan kolam panin kalan siam le tapar para thim hlim bak chelena me chuan an wang khokot chu alung do chu an thleng ta e khai thian te u tuna chuan dam takin kan wang khuwa kan thleng le ta eng thil takin min muak leng mo chon thanga chuan han ti sapin kan hretalo le kuanu ro rel dan la tun hriat vanisu keisa ta chuan alo ti vei supa kot chu alung do a enge mo chen an chol hnu chuan kolam pan tur chuan an in peile at to a thiana hetiang ringo ta tong pong lu ngot chi zong ani hau lawang le bohla kan cham nge yangai do na ni theiriat khua chu ding chuak le to lo turin kan met mit mai ni lovin an lalpa lu meu kan hon ani a shima chuan alo ti khawa tlum tlira le chon thanga point ni e an lo ti ve a ni don take kanau bohla chamatlang kan tlin nge chu angai do na ni pasal tha sang du chuan alo ti ve chara keisa ta chu han ngoi de wangin pasang du nangman han sam tak ro khai han ti supin nilove kanau nangma kai suena hnuai kala lom kan ni le kuma chuan nau zok ma ni la kong eng kima ho tu chan chang zok ini e chu kan pom tlang thewani ti po achiang te ke le ngai ngam ta khan bo hla chu han sam tak ro rang du chuan alo ti ve tlat maya keisa ta po tang zui du talovin akol zala tang chuan lalngun lingalu chu la chuakin an rap beta asilai chuan van lam hantin wangin bohla chu ti hian a chamta a ke chu e ka sen te tan sale doral ka pian puye kadove rim nampa e thang cheme ai kim miti ulo phayan e chum pui jing in adu tlang tin a chai oke ke chu e thok vening lo mi shaye dulai ka chai oke arsi e thlapa chol lo ralvon zalang ka duin e hoi kome thanglung thon ka do rim nampa ka tlune zanine thainu khan e zeimang nan mangsi hla mo e thingsi re par nuaya khan thanglung e naubang ka tra ti re tinan cham fan raya chuta asilai chu an ka puak dura chu vele midang te po chuan an silai chu an lo ka puak ve ula bak chelen hun lai vela an wang khokot chu alung do a bo hla chama tlang tlir thom chuan thler tin fan chuakin aritalui lui mai eng mai na dang zo talo achia pala pin kot chu alam chu an pan hula paveng vade uthen khatten an cher bel te pu in an pasal tha te chol hal hlavin kot chu alam chu an pan ve dor boka lengi te hlei apur pura an trange moti mai turin kot chu alam chu an pan hloka an lompa te ral ram kal mulhan mol chu an nga khlelani khonga ka om tlangwal ho te la in kot chua an thian te silai puak chu lo chhon ve in tre khamphei chu an lo lon ve ul mai boka lalpa zalian ame upo ahlim hle ani tuna zet zong chimlal ro pui pakhat chu ti tlawmin om ta ti pa chuak vutin upa hrei zon kot chualama chuan kakal mai ania anti zui lunga akhai lalpa thin takhi chu o mi po han ngak ve se thatur ti pa in upa te chuan an zui ve ngal dora an pasal tha te hlotling takalo ho ta chu an lom lui hle mai kot chua chuan kho chung lam a in mihring an tam zo ke moti mai turin mihring an zi hula
pasal tha thang du la te ho po lo thleng ve to in keisa ta te chu hlim takin chibai an buk sap hloma lengi te po in zubel kai bukin an pasal tha te chu an khabe aliam zoin an hantul bora keisa ta te ho po an tram tlang to bokaniang sin lem om lovin zutui tling chu an dut mol mai chon thanga le rima phei chu an meng pual ru to maya keisa talu kai deuh to po a hoi nui suk to le ngal lengi te nan lom pa te chu arke ziak te han ban sapin keisa ta po adu lai dar dinin holo takin arke ziak aban ve ngai boka keisa talu kai deuh to ero trumdang a anglo hle ani midang mua po adu lai dar dini chu abeve bor mai chuta lalpa zaliana chumi puizi hul kara chuan ban han pharin thuan soidap dapa engpo ni sela kan pasal tha te hi an chawin an tram to hle mai sia tun trumatan zong khuangak var lovin tuna khochung kan lut ho vekanga atha ange baka nun chan le in hliam pakhat ma om lova an lo hongot awang po hian alung oi thlak hle ni nena kan chanlom nan ka se pachalin naktuk lama ruai ka buat saidon ani tuna zet zong chimlal ro pui tia an soilu chuan kan khosa lam amoi don ta ti pa in lalngun lingalu chu an lek vuta mi pui chu an lo au hul mai tirule khuat lai zel sia tuna khochung lampanin calcium to mayang o lalpa zalian anan ti le tak lunga chuan au hul chungin khochung lama an in zui koi ta dua dan rual lovin chungluai khuanu ro rel dan pa ngai te in seipui tlang to lur mai chungzona chuan nipui po alo lang le ta zakham lian amual hlumpul maya chuan nau pang rual chu an dan pa ngai te in an rile lai to a lal tuala po men khuk vut to mai pathloi zang hang herlian a phei chu a phur sur hle to ani an he na chan lom hla ruwa tham lo chu sa in sabel bula chuna sudep de prenga veng changnu thloi sang pari po insum zo lovin pathloi herlian a hlarua tham lo chu akham khok sai sulang donin alo suk pui ve boka theiriat lalngun lingale akoi telu chu lallu kapuya chuan da tlar tha tin an en lai mai kholian takle zolbuk po pani ngot mai nei thei khuwa kha an ni ve ngata wangin lalpa se pachal ngot chu an phan dewarin awangin uparal aya chuan a se pachal a thobel ve bok nen mipui chu an hlimin an lom tak zetani naupang rual poin nuam an tinaro an se pachal tal le tur chu tlangwal ho te nen an chai luya an tal huna aphing be sein an kal hladu hlek lo mai le ngal engpo ni se hemi truma an hne na chan na ruai lalpa zalianan abuat sai hi aro pui e maya thu maya han soi chu asen chi ani hau lo kan soi hian aro pui na kan soi ne pal hlau zo kang ti po a hlau oma heti zonga hian du to kila aro pui ani ti kha achiang zo nge yang le tlai lama lo ni chuan lalngun lingale akoi telu po nakin loka sala ma khai turin tlak lamdaya an vui taria lalpa zalian hi soi tawang khan lala takle thilbo buan mi ani tlat lo awangin an ma thil lo thleng tur ang chi hi chu angai ruat thiam hle a hemizan po hian apasal tha tele amual kil upa te chu khom ngal thapin an malam hunatan anin buat saidan tur asoi pui ngal chat reng ani khaile kapasal tha tele kamual kil upa te u hei zanina kan hanin ko khom chuk chan chu engdang wang ni lovin theiriat khuwa chu kan chimi thakania an unaw min puile khan thuam lal te hi an ron thok chuak lawang ti soi theiani hau lo maya in ring taka kan om chu ngai don ani
chong mun le lon te ero minron erlet le tur chuan classic voitam a herliam phot lo zongin hel tham anom to hau lovanga buaina tur aom to lovang lalpa zaliana chuna han ti chara lalpa engpo ni se kan lo in ral rin reng chu angai don ani amai ro chu tun hnai mai a chun min puile khan thuam te hi anron cha chuang mai bikin karing lova min pui khua phei chu len tlang khua te nen anin beina khan alangong deuh chu karinga ma se chu ero in nga nan man ngot chi chu ani chuang hau lovang classic vitamin aliam nan ve to miwa kan thuam ero hriat thei an ri hau lo thunga pasal tha thang du la chuan an ti chara upa te poin pasal tha thang du la thu soi chu an pom hle mai thil ni thei tak tur ani reng ani ti in an bu ngat mai renga kan thu danga lai chuan hei kan thei riat hliam tuar kan en kol te hi engtia han ti tur nge ni tang kan that fai leng mai don em ni zok lalpa zaliana chuan tile ngutin e khai ni lovel alpa nun na hi a hlua kan siam the ani na heklo ti hiani bula khosari sela isalan ni mai don ani nakin zela anril ru anget ta vieu ani le kan tan po an la tangkai vieu thei ania tun din huna chuan an kholam kalpo an chakin karing love upara laya chuan a tuibur muam pikpuat pa hian an ti hluta nie lalpa heng mi te chu ti hian tuklu boy an ni ngal maya ti hian ni hna om sela anom zel dan turero nanga thu ni te seng amai ro chu heng ho zinga hian nam te nam an lo ompal hlawem ti ero kan zo an ngai don ani an lo ompal hlawani zongin van lunga anom ve a thiang don hau lovania upa rei zona chuan an ti chuara lalpa zaliana po upa rei zona thu soya wang chuan har chuak zokin e khai upa rei zona nge i lo om lovang ti hi awa hlau om takem i thu soya wang chuan kavar uar mai ekati chutiang lam chu kalo manghil der mai zunia le lalpa zaliana chuan an ti hluta tle mala tuai deuh te chuan thil om zia chu an hre thiam lo ang reng hle mai upa rei zona chu zo na mit mengin an mel thup renga keisa ta me po angai na hrelovin a hoi hai hle ani chuta upa rei zona chu han ding hluain apuan ven chu an siam thasat sata avai bel chu apaklat hlat mai boka engpo ni se kan thu ko chang kha kan pasal thala naw deuh te hian an hre thiam si lo deuh ni in ka hre riu maya thilom zia dik tak chu ti hian kan soi mai ange kan lu sei kal phunga hian boy chi sang kan neya chemsen boy tuklu boy rethei boy pachuak boy le fatlum boy te hi an nia in do na wanga kan man te an ni miwa wangin heng ho te po hi tuklu boy chu an ni ngei don ani amai ro chu heng ho zinga hian nam te an lo om hlau ani chuan an thian te zinga van lunga anom ve thei don lova ke ni hi sai lo lal kan ni miwa hei hi a chan chu min thla tu kan pi le pu te le nam te thla tu chan piala te ne na an in biak rem na thuthlung ani miwa wang ani an ti chara upamin hreizon an thil om zia an soita ka chuan keisa ta te ho po an var takuar mai e khai zirtur le hriat tur poimo kan valanga em tong pong aral beile pasal thani mai hi alo ni hau lo mai kati keisa ta poina ti chuak hial rengani engpo ni se nakina kan upa tenen thil chu kan rel fel mai tura ngaila a thange zani na tan chuan du tok ri phot mayang o lalpa zaliana nan ti ta ka chuan mani in lampanin an hodar ta sapa keisa ta te ho wero zolbuk an kai zui ta ngala theiriat khua an runa tang po in nita maliam le der towa seipui khua po in par a chuang me zelbok
an chevel khuaten u ena an en ron thup mai an ni awangin seipui mi le sa reng chu an then om khua te po chuan an thol hal hal hle reng ani mazana apu nen ngai tu muk fe chunga an thutluk na siam chu tuk chuan ei ma alal hriat tir turin keisa ta chu achuak vuta lalfa pa zangura po liam na em anei lem lo boka tuna chuan dam thapa ngai tak ani le to a hemi tuk po hian daya sawa ve in achuak le dai to ni ekhai pasal tha keisa zengthil nge ni tangai zingkar karai lo lan tang mil ni ava poimo om vele nge poipang te hi aom tamayem ni zok lalpa zaliana chuan alo ti hluta lalpa engdang ni lo ve poipang ti le ma eng lovania hei tun ma ai hne na kalo soi to ang khan hetia mi le sa kanin mu zau ta ka chuan kan khua len tlang kha din thar le a om ho zai kan rel le deu to a chumia tan chuan kan lalpa sai ngur ngei po ain buat sai sau renga ahunero ka soi thei bik mai lova ma se arang lama kan ti ngei chu ka be sei enge ingai dan te ti in karon chuang kai ngot mai ani lalpa keisa ta chuan an ti dam thlapa lalpa zaliana chu han ngoi wangin angai tuana awak thui hle ani ti hriat takin ameng zim san mai chuta han khu deuh kharin pasal tha he hun hi chu engtika emo chuan a thlen hi karing reng ani ma se ka khua chu san mai tur anga kan da chin che po hian hreom chu ka ti hle mai len tlang din thar le kher chu enge angai na le lalpa zaliana chuan an ti supa lalpa he thil hi amai mai lo em ani sai lo lal pakhat ve me lal dang thlape na eng chan vo ma chang theilo wa han om mai chu ilaya na zok viu lo mo mingin khon bol upa angin aom ve mai ania a hre om khopang le ba ka lalpa ke ni len tlanga kan om le ani ngat zongin min pui le khan thuam khua te chunga hian mo kan la ngei dona kan kho be tu te kha ani miaw awangin kan be let nge yang keisa ta chuan an ti khawa eng po ni se pasal tha I thu soi chu ka hret hiam khom mai ma se ka khuai chu san mai tur hi chu ka va han phal lo tak em ve o ma se atul miu si chuan soi thei kan nei ei lovale amai ro chu amma akan thurel kan la bo zui lo kha min ti hlotlin sak phot aniang chu sukte ho laka fen ngo ho min lak chu pui phot mai la fen ngo ho po adu apiang in hna an kal ve bokanga chu remitiem lalpa zaliana nan ti char chuan e khai lalpa chu tiang ani chuan lom takin kapome sukte ho chu kan be nge yang keisa ta chuan alo ti ve bawa tuk chuan ei khama lo lam fe tumte ani awangin lal in chu achua san zui ta nga la chuti lai mekin min puile khan thuam lal te pani po an unau pa ngun linga chan chin chuan an thina tirim hle mai khan thuam lal ngur vunga chuan a u lal ngur zakhu makhua min pui chu panin an unau pa thata a khua rod ram tu sei pui khua te chunga che tho dan tur rel turin in mu khom na ro pui an nei don ani chutiang bokin le lon lal ngur za male chong mun lal thom lian apo an unau pa ngun linga thi thu chuan adeng na hle maya sei pui khua te laka ana thei ang bera che tho dan tur soi ho turin an unau pa ngur zakhu makhua min pui chu an pan ve me boka nie sei pui pasal tha te nan lo soi to ang nge in he in do na hian to pin tai anei don hau lo chu ni hi ti to pani nan chuan hre hle ma se heng lal unau te lu hi an lak mai angai don ani he hun rap thak le nasa zo ka thi sen chuan ani hi engtik lai po a thleng thei ani reng sia sei pui khua te po hi anin rin reng lo zongin chiat na rap thlakin amuak me kani
chu hun lo thleng tur chu eng tika tak niang mo hunin ala hrilang chu tu dan rual lovin hun le ni aliama kum khat chunga an thlo hmana chu zovin tuna meu chuan an hma asik nikol lo eng tur chu an ngak me kani zotlang sanga cheng ti taka seipui khua po boruak avot var toa zanlama po nau pangrual poin om tual meikil bial lain anti ti vele mam toa zakham lian amual mual vu moi tak mai a hlo betring dup thin po tuna zet chuan arole arup to mai he hun hi ani thuam thanei zo velo farha riang vai te ta na hun sheom ber mai le nga hlel om lo ber mai chu keisa ta te thian thum po andan pa ngai te in puan hlap ba chuakin zakham lian amual anau pang ho meilum aina chuan omin ati ti ring bera keisa ta chu atang le lu lung to a shimala athian te bula om to chuan nupuya nei ani ti a thei ngil thak mai om mange ti tur chi kha alo ni ve bok ne an thian thuma an om khom to hi chuan nuam hian ti e mani naupang ho la in an pasal thangai san em mai keisa tan makfe fe athilan soi te chu ngai nom hi an ti le maya ehe avahan mak anti deuh reng mai ani engemaw changin chhawn thangala chuan khale anti le thin bok nen naupang rual chuan keisa ta le hrima chu an bole hak mai thin eng tiang point ti se an pasal thangai san te bula om hi nuam an ti e mani heng naupang zinga hian farha naupang in thuam lum na tur nei velo pathum seya khuala le loite te chu keisa ta hian alaina thei hle a kapkara thuttirin akualum fo thin renga seya le loite te pani phei hi chu keisa ta hian puan hlap a pe ve hialani heng te wang hian keisa ta te ho zolbuk lama an kai tur te hi anni pathum hian an uingoi mai thin rengani khovar hiltu boar apau ala Karlova kordung khok roi khopin hau huk chung kwa an hual reu le chua to a thlasik boruak ti taka zing boruak po avot var to mai seipui tlang to lur mai pangpera sikpui par tlaizong an vulchi cheka zing ni chuak tirin an chun eng pha mai te chu milung leng mi tan lo po mu nom ti taka thlir vau thamatling hial renga keisa ta po han in siam thasat satin tukin zet chu du berte han kualum wang mai awachak om mang take kati ti pa in chon thanga chu an kuwa thuka akhai tamai mai che hian dar dini emomi ti le thovat ro mel chepa ti pa in chon thanga chu an keisa ta chu an ngok soka shimanui za chu le lam hoina lo ri deuh uka nangkha inei to wang mai khan khatin lo om vel chu tia tho avut pa chuan chon thanga chuan shima mal chu an rap hrual deuh to ka shima nui za na ti deuh boxi chu arum deuh mut mai tiru midang po an holom to e tukin ataka kan tlai viu chu ni thil moi po vani su tin keisa ta chu tho hluaya shima chuan leang loya lo ti mutin a tho ve vuta chon thanga po tum vu chunga tho ve thurin anin siam ngal sata in laman panta a tayanu kan tlangau pa vora hi alaron chona nge kuwa vot deuh to alaron in ailum te zong nge ni tumdang aya ron lan hartak viu chu ni ti pa in lalpa zaliana in thiar zo chu in chung aron lut ve thura nia tukin chu alaron lang hau lo mai lalnu ina ti le rual deuh tho chuan tlang au pa vora po lal in chu aron thleng ve ngal mai boka ekhai vora lut vat to ipu in alo lam to chekha lalnu chuan lo ti vatin vora po rang tak chuan chung lama alut ngal vuta
Vora englovania thu poimo tak mai soi ho tur kan nei tlat maya ka upa te rang takin zuko khom thuai to tukin chu bo ruak te vot deuh to boka rin ai takan ron lan har tak phian chuni lalpa zalianan anti sup chuan tlang au pa vora po rang takin ain her vuta ole lalpa ti in upa te ko khom tur chuan achuak le ngal vuta Karlova upa te chu ron lut khom trakin e khai lalpa eng thil nge ni tangai thlasik riman nam deuh to hi chuan upalam hi chu kan che muang deuh rui to mai ekati ti pain uparal aya chuan thut mun an rem ngal sata e khai ka upa teu local tak ro atu tu po kan ma thei chuang love ke po ka ma bi khleilo kan bo ruak hi athlasik deuh rui to maya ti teu tablam hi han nai dewila anuam deuange upamin hreizona hi alo la lang ve lo ani mo ti pain lalpa zaliana chuan avai bel chu an lakai sata kalau thlenge avote nen aeng ka ti nge ni tuk in kain thiar zo holam ka man mo talangin ka ke chep sualin dainala kan tol thluk zau pe khale ka puan venla abervek mai bok nen jing fira patling thankin ruak tang konga tui vota kan in silfai pe kha vot veu takani ti pain upa hreizona chuan tap lama pan ngal ruaka upa hreizona thu sei chuan an nui bom a hong deuh nge ni lalle upa te po an tre hak mai kha hoi nga nge chu tiang te lo tluk mai ni ka tuibur al hi huam tak ro ti pa nui var chung hian lal nu chuan a tuibur al chu an tre ngal thuaya niang chu mole kan vora pui min turna saem takalom le khoi nge lalnu tuibur nge a tui thin khamo kan muam tak teang kan nu tuibur alti vezong veng thlang ro buai kel pate zun po atluk love ti pa in lalnu tuibur chu an muam sak pu ka nie ka upa teu zingkar kara kan hanin ko khom chuk chan chu englovania man deva kan thurel kan lati hlotlin lo thu maya kan la da kha eng tika emo chuan kan ti vatangai don ani chon sim khua fen ngo ho te min ngen na kha duain kan ngoi san rei tama mai na hriata tiang takamin be sei tu te be sei na hanti hlotlin saklo ngot mai po chu thildik ber po ani don em nile ti in lalpa zaliana chuan thu mor an sik honga ani don tak mo kha thil khani tun thlengin kan lati hlotling lo reng mai chu ania ngai tuaran chu ngai viu don ani an lalpa chong hluta po a beidong hle tong le uparala ya chuan an ti hluta eng po ni se sukte ho kha khoi khuange an han ti kha kalo thengil min ti der to mai upakola chuan alo ti ve chuara sial hau sukte an ti in kasia an lalpa po mang ro lian anilom nile upa hreizona chuan alo ti vuta nie sial hau sukte ho an ni tak khamo eng po ni se sukte ho be tur chuan vai a tho chua po ngain ka hrelem lofa zolbu thlanglama loi te ho zong khu kal tamai se a tha mai long mo khua po hi ngai ven a tul reng thovania zolbu thlanglama loi te an kal thei chuan pasal tha ke sata chon thanga shimale tlum tlirate an tel thei dona an to khat viu lo mo lalpa zaliana chuan han ti charin khai tok lu tu ke sial hau khua chu tianga kholian le ropui tak chu an ni karing lem lova tlang kama ka hriat danin in somruk zen zone an ni an ti in ka hria upa ralaya chuan han tile supin chu tianga ni chuan voin lam chu kan pasal tha te chu chuak tamai se awa thom ve lalpa zaliana nan ti le hlut chuan upa te po in ni an lo ti ve cleara Hmm. Vora. Nang tu na hian rang takin va au ngal thuai la.
zolbuk thlanglam kai pasal tha le tlangwal te zong zong tuna lal tuala chua khom ngal tur ti in va au tak ro lalpa zalian an ti chuan tlangau pa vora po rang takin achuak ngal vuta kan thu dangalai chuan kan pasal tha keisa ta te ho chu len tlang kai le an be se dewani oma ani berin min omlo san mai tur chu ka uidon hle ni lalpa zalianan avai bel paklat hlat chunga anti bandeu char chuan hiau chu tiang chu lo ni mo pasal tha keisa ta chu nga nge chu tiang lam te chu an ngai tu le o man de va puk lui pasal tha lo zin kha ka ngai a thalo de ure ngani upara la ya chuan an tingal tonga khai khai chutin an tingai lo ve ngai tu na thui tak kan sen angai ve bokania an ni tan chun om tak mai ani ve thovasin an lalpa sai ngura po aladama kan sai lo u nau pui ve tho te kha an nia heng te hi chu thil ni dan tu reng alom len tlang lalpa chuan ami le sa te a khomin an khua din thar le atum kha ni ve maya asual na om lo ve amai ro chu kan pasal tha in nga na berin min om lo san mai tur chu ril ruin ar bo wazong hle mai lunglam lama cherum rum maya kati upa hrei zona chuan anti thop deuh sata nia ani nen po kan soidun toa apa chunga hriam lek tu tele an kho chimi tu telaka phubalak hi atum bur mai boxia ani na taka chuan tun trum chau hi pasal tha keisa ta chuan seipui tan ral abeina tur ani to don ani lalpa zaliana chuan anti chuai raya an thu hriat chuan a thawng tlang hle ani ti hriat takin an ngui ngiai mai leilam an bi thap mai ani ni e lalfing le thilom za hrechin chuan pasal tha te hlut na hi an hrechiang em maya heng pasal tha te awang hian khotlang po sa le ral laka a hi mani ti hi an chiang hle a ni thil thleng reng hi a hun le mun a zira a man dan tur hria le a tangkai na tur hria a mang thiam a piang te hi a mang tu te tan van nei le hlotlin na kai lon kha ani renga mihring ani emo man rua ani emo a mang tu lamin a man thiam tlat chuan a mang tu tan thil ro pui chhorna om tak ati sak thin man ro thatak le ro pui tak po nei ma ila a mang tu lamin kan zir miau silo chuan kan nei thlon ti na ni a mi tha khotlang ta na tangkai tak tur mi po nei la a mang tu tur lam ten a tangkai na zo na kan man thiam tlat silo chuan mi pakhat ve mai kha ani don ani lalpa zaliana ero hi chuan len tlang pasal tha huai sen ke ko la fapa khual thang pasal tha keisa ta tuna anei me khi apoimo na le tangkai na hi a hrechiang hle a man ro pui tak le kul pui nge tak ni turin a cher thiam tlata apem san mai tur po hi a uilo thei lovani zakham liana mual zolbuk aloi pasal tha le tlangwal rual te chu laltuala an kal khom traka an rilui lui mai lalle upa te chu lu ka sanga dingin lalpa zaliana chuan ban chuan phara tlangwal rual po an re nga duka khotlang mi puila an lalte ro rel dan chumak an ti deuh em awangin laltuala chuan chin ngai changin an chuak khom ve sap boka kaile seipui tlangwal chuan om tak te uluk takin lo ngai tharo le tukina kan hanin ko khom chan chu hei hiani mana tanga sukte ho laka kan puina dil fen ngo nam ho har sanna lakata chan chuak turin kan fe chuak don ani ama ero chu vai a kalvek thei ani don lova zakham liana mual zolbuk aloi te zong kan kalanga zolbuk chaklama omte ero in khuwa kan lo veng ve thung don ani kan khotin mun hi hriat chian thei ani bik lo tlat maya engtik lai po a be tok thei reng kan ni ve tho ti hi kan thre theu ome
kan kaldan tura ero kan pasal tha te ngai dana in ngat mai la a tha nge tin tuk chuan ei khama kan chuang ngal mai aniang chu lalpa zaliana chuan an tilap lava tlangwal rual te po an lalpa thu soya wang chuan an au hul mai sukte mong kha kho mai mai chu kan phin dar vek mai tur la ni tia au tok la bolo an ri lui mai ani in zanga chuang the tho kha an ni boka veng thlang zol bu kaloi ringot po tlangwal zani deuh tho kha an ni rima ni ama khan kan soilang talova lalle upa ten zolbuk mun ni a nei atul to thu an rela tanga nireilo te a veng thlang lam loina tur zolbuk chu hnatlangin an sata khani a zolbuk chhaklamaloi pasal tha te chu pasal tha sang duwa thang to na ngarmana le thang du la te ho an ni a ani na taka chuan an ni ho hi lalchi le kuang pasal tha te vekan ni pasal tha thang se ero veng thlang lamaloi ani thunga ama ero chu ani hi soitong khan chong mun pasal tha kil thanga chem sen aton palna awangin ram tuilei lovin aom toa aril ruin langam viu ma se chachuak thei chi ani to miu lo awangin veng thlang lama valupa atan an hmang ve thungani valupa chu vela ero veng chak lama aom thung ral beina ero valupa chu vela hian a ho vek thin thungani pasal tha thang se chu handing chuakin nauteu hei voina hian sial hau sukte ho be turin kan chuak don chu ni a injing ral be hi kawachak zek zok tak em ma se ka hun man mek hian atlin ngang to silova ti painan khapper deuh saka keisa ta te ho point an uthang se chu an laina thle ani tun ma a hovaral an beilai te chu an thra chuak uar mai tu ma reng in tong zai an relo tun ma sei pui pasal tha huai sen le rorum tak thin kha akhua channa wangin tiang hian aom ta chu ni mai si a ti chu an ngai tu na lai lum lua tu ani miau ani anuka no tu oma wang chuan tong chuang mai theilovin thang se chu an khu deuh khara chuta chil han lem deuh khalin ka du dan chuan a hmasa in chon chim chu pan hmasa phot mai ula chuta tang chuan sial hau chu pan le mai jok ula a tha nge an nin kong tumpo an siang jok tura nga ila engpo ni se tuma zam reng suang cheu suktelu tam tak in ron hon don nia nang nin fen ngo ho te chanin sukte in dowanga kenin kho chunga lalngun linga chi le kuang te ral lo lian tur laka kuwa kan lo hum ve thungang ti in athu sei mor chu abok ta a pasal tha thang se an thu a soi zo chuan valupa chu vela po ho tu chan chang thiam takin thilom zia te soi pa in tlangwal te chu an fui dapa chuta tlangwal rual te chu au hulin tuk chuan ei khama chuang ngal tur chuan mani in laman pan ta sanga taite hei in chuak le don chu ni phot maya engpo ni se phim khurna kha lau hlek sung che tun trum phei chu I pathang du la te ho an ron tel don lo le nga la kong eng ki ma ho tu chan chang tur in ngei don sia phim khur hle ang che tun ba khi chu sei pui tan ral I beile to lo mai thei boka ral lu ron hon nge bokang che ama ero chu in ral be tur te hi sukte ho an ni dona sukte ho hi in pom chila chuan huai sen tak mai an ni ve boka fing taka chet in la ka ngai don ani pulai ku nga chuan han ti dapin keisa ta point apu thu soi chu angai thla uluk hle ani chuta keisa ta chu han in siam satin aral thuam te chu an en fel thuaka karlova shimale chon thanga te pani anron lan ve ta ka chuan laltual lam panin an chuak zuita a taite dam takin lo hole nge yang cheu tia mit tuitling piau chung chuan pithang pui chuan an au zui loma
keisa ta poin ole kanu ti in an chon ve ula an khotlang wal zat vele pasal tha engemaw zaten chon chim fen ngo ho te sial hau sukte ho laka do an lak sak don ani ti an hriat chuan khotlang po in an tlang wal te chu an ngai tu hle a veng thlang nula rual phei chuan om ngai na re ngan hrelo an lom pa te ral ram kal tur chu lungchim takin an thlir vong mai ani laltuala chuan ral ram kal tur te zong chu an kim thap to a lalpa zalian an engemote asoi nu in valu pa chu vela le thang seyan fuina thu te an han soile dapa chuta aphan changber pasal tha tlum tliran khaile naw tu kaltong miang anti tak thata chuan au hul chungin chon chim kholam pan turin ko chualam pan chuan anin pal khu phei tamu mupa mani to ka keikani inti thiau kha an ni boka chol lovan kal tak para chuan chonu her ani meu chuan seipui wal rual te chu an thleng thui to hle a naw te u engemaw chen chol lova kan kal ngar chuan kan pia tlang dung mar zui so chirliamin zol ngak khoram walchin kan dai lut ngayang engpo ni se pasal tha keisat helaya hian mong hun pa in vaibel zukte kan han siam don em niang tlum tliran an ti chuan nituke a han chol takte ngu miang kan kal ngat to boke keisa ta chuan lo ti vatin chulai hmuna chuan mong an hung tari a chuti la in lalngun linga unaw te po om mai an tumpi khau lo khokhat lal ro pui in ti tha vek kha an ni boka unaw in mu khom na ro pui an nei ve me kani kanaw teu kan unaw pa thi na wanga hetianga in local khom thliai mai hi thla po amuang huai mai akati engpo ni se engtiam ma han lak tur nge ni tang le lalngur zakhu ma chuan han ti charin an thin rim tlang hle ani ti hriat tak hian an meng sen ram loma ke chu thu dang vak soi lovin seipui bak thak ho chu thi le thi han lu chil bor mai ania ka du ni lal thom lian a chuan an tiram muka ke po ka du dan chuan kanaw thoma soyang khan han lu chil ngal mi mai la ka du ani ngur zanga ma chuan alo ti ve khura ngoi teu naw teu chutiang rum chu a thaber don em ni le ngurza nang po ama deuh khan I han tong pong bo ngota khatiang khai ni to a seipui khuwa te hi basangam ngot chi an ni hau lovania tlang kamatanga kalo hriat dan phei chuan an pasal tha ke sa ta an ti phei khi chu ram hnuaya ngat phei chuan sa ang hlawani an tiasin kan ngun linga khuwa ten rol rala an be tumpo khan an hnu kha an thup viawania ma se an pasal tha ke sa tan azong chuak thoven ti chu tin lalngur zakhu ma chuan a u naw te chu an hril dapa nie kungura soyang khan tunang huna han be ngot zong afu berlo topang an lo in ral ring na sadon ania thoma ngurza hanin beng dai de ula tlemin kan boruak salutuk te hi han ngak dai te ilamole lalngur vunga chuan alo ti ve khawa nie uzok te me vin chutia inti tlat te chuan kan la ngak ri aniang chu ma se hun rem chang chu han dap zel phon mai la a thang lalngur zanga ma chuan an ti chara a tha e engkim fel takin kan rel sa thlapanga seipui khuwa ta chuan kan be zui to don lo emo an ti hun muang leya an om tika asiruk la in kan thok chuak thutanga trek den ang thutin kan beyanga kan chimi bar don nia an lalpa zaliana lu hi kan khosalam threwa kan in khai chok don ani lalngur zakhu ma chuan vaibel pak tual pa chuan an tingal ngala ole thileng kim chu chiang te kele chu tiang te ni ngai chuan kan che chu don tika chiang takin kan in hrilkil kelanga
tuna chuan hrelo oma kan omri alangai don ani lalngur vunga chuan an tile chuara ni heng chak lalro puitia an chal unau te hian an unau pa thi na hi en liam mai an tum hau lova ma se mol taka chet la kero an tum bi khau lo hun rem chang an mu tika chuan na sa taka chet tho hi an tum tlatani chu hun lo thleng tur chu sei pui khuwa te hian an lo dang zo ngu tangemo an wang khoro pui takhi soi thria a om na ni tur ani mayangem hunin ala hrilang chu chun zom le zel tur